police ani atanga kum khat nu kum sangkat zakwa somsari pali khan visalia mi in arok chana hei hi apoi khoi in channa ni a hriat ani atira hi chuan achero wawak lova in somnga chuang arok nuwa pong sual le tual tha atran chowa atira chuan achet dan afim khurwak lova a mai po tuam lem lovin ache mai thina hei wang hian victim te zinga a mel chin chia thei an lo oma heti hun lai hian kum somni pakwa ni ma se a kum phu lovin alang nau panga chu wang chuan Misual hi tleirol ani lo poin tlangwal nau pang lam deuh ani an ring thin chum khat chu ain rok lai an man che pa victim te soyangin a mel om dan chu an han ziak china a mel tak nen aloin ang taphian maya min an hriat chua a hlawa wangin alan dan tidang lam turin ari na atitla niam vak nge heta tang hian a mai a tuam chana ruwa man na fel tak nei sa thlapin a chechan ta ani sangzakwa somsari le somriat chhovela khachuan California State Police te hi county le district shanga police te nen an thoho na ala thalo hlea poi khoi na hi an thu nei na bial china thleng ani lo chuan an chhui zui ngai lem lo hei hi D'Angelo hian a hre chianga a chhor tangkai hle district pakhata poi a khoi nem deuh to chuan district danga ainson mai zelani ain rok turi athlang thiam hlea chung korwal deuh avalu khung lo nan in chong khata sang chi arok dua meichia mania chengte abitum deuh ber ari karap turte chu anni tin hun mandan uluk takin azir chiang masaphota rok zoa atlan chiat na tur a hriat chian theinan chun lama an in le a chevel te chu uluk takin athli thlai lok thin bok achang phei chuan a victim turte na hian an omlo lain alut ruphota in chunga in ven man ruwa an nei ang angte ada bo saka silai alo om chuan amu ati ruwa saka chemte engilo fashan zong ban mai theilova ada bo sak vek thin amirokate hi an ming a hriat lok lo chuan an driving license le ID om ang angte in chunga chuan a zonga ti chuan an ming ngei chuan a ko ta thina chutia vuani parte tia ako fak thei ta ka chuan a victim te hian a mel hriatemo an ti ta thina an dam chungin mirin an harasat to thin chum khat phei chu amirok pakhat chuan long anei ti a hriata wangin dilkama kanin mu to khamole tin dot a phua chopa ani po chuan a mel hriatemo tin ani lo lama an chhui pha vak mai ani chu tiang chuan police te nu chuina ti ching chivet boy turin dot soi a ching hlea a victim pakhat nena po ui cho ho nena po na ka venda chungchang so soi mia suang che atia hei hi police te bum na ani ven anei lova mi cycle aruk mangtein atlan chemai thin motor a man ngai lo miau awang hian chui zui a har pha hlea police ho ui cho tia a ko thin boka wang hian ama hi police ve tho niang ti rin ngai na reng an shelo chutia rei tak chung meichia mani chawa omte a bei thin nuwa chuan miswak sual uchuak atangin swak sual heavy uchuaka akai sanga nupa omte po alu khung chanta in chunga mi pa an lo om chuan tron be na tur hrui akeng loka ina chuan thom nei lo theyang beralu turuin mutpindan lama alut tlanga an muhil tuilai chu si detin achun hara anron harvele pistola lo tin ngalin thom an nei hlek chuan ka hlum ngala avauzuya mechia chu hrui pein che theilovin an kutle ke atron be tir thin mi pa chuan chet lak emo tal chua atum lo nan anung zanga plate ada chewa plate lari chu a hriat vai chuan an nu pa chu atha ngal tur thu soin avauzui boka ti chuan an kopuite apong sual lai chu chemi alova an thlir liam maya ngai ta thin ani in chunga hian darkar khata tanga darkar thum in karvel aom tlang puya thlamuang takin chote a eya tvn pain biar te aina adu huna meichia chu awa khoile thin bok patling mani to ka in lapa ve tak te
che thei lova siama an mi patna hnuai chia chu a hlim pui tlat awangin voi tam tak chu tiang chuan a che thina sum le pai emo thil hludang alangai em lova thil ruk ve poin a victim te mi mal thil an ro em tur chi in nei zung bun thil pek hlu le tlereu ti velte ani thina heng te hi an chunga a chet dan hriat rengna ngai hruina thil pek atan ala thin ani D'Angelo hian apoi khoina man ruai hi an mu chua mai lo na tur mun pilril tak taka apai thina man rongai a mang non ngai meu lo siam shele pistol a mang bera ral thuama nei lo poin anei rem chan angin mi ari grab mai thina chum khat phei chu thing tumin nula pakhat avolum nge crime scene kalsan dana mifing takani ti ashriata investigator 10 an ron chui zui theina tur thil tangkai sul nu engma nu chia anei ngai lova a fingerprint tak ngial po mu tur aom ngai lo mi apong sual changin a DNA sample te han lave bok ma se heti hun lai hian DNA profiling ti na call an la siam chuak silova a chi chu han zir vak ngai na alom tlat lo investigator 10 Misual chung chang an hria thei om chun chu a ko te a te re lutuk ti ania mi ju zong wachek sak thu om silo chui zui tur dang hretalo chu investigator de chuan a chanchin an hriat om chun chu an bo zui ta rilhel kai tur zongin kho chunga doctor ho chu an dam lo en kol to te zinga puitling string gun te tak te nei an om lo an zot ta top maya chu tiang mi an hriat te chu an chui zuianga chung khwanu mal som na dong bora deu bik te chu rin hleli sa tanga thai bo an ni don ani ti chuan doctor te chuan report te chu an ron thelut ve naka amai ro chu an ko te tang chuan chui zui tur an hre thei ta chuang lo tin D'Angelo hi an man thei mi lo na chan pakhat chu a victim te hian police an hriat tir ngal mai ngam thin lo wang ani ama hi minun rong le hur her mi ti na chaka tui hal ani boka a victim teril ruwa hlauna atu thiam hle ina chuasan lai hi victim te hian an hrengai meu lo boka police te han hril ve bok ma se alo tlan se laviau to thin a chet dan hi in ngai thazel teang Sacramento nu pakhat chu afanu nau pangte khuma amut velai rengin apong suala afanu chu hlawin a khur zoya khuma tanga tho an tumle Misual chuan i chet le inu hi kathat nga lang tin awau boxia chu meisa nau pang chu anu pong suala ni chung zong chuan abula hlau wangin alo mu ve char mai ani D'Angelo chuan du tok anga nuwa pindan chu a chua sana an nu fa chuan hlau le khur chunga an ngai chan nuwa Misual chu a chuak to emotin afanu hna chuan boite engtin ngei om tin avazota afanu chuan anu pengcheng su ati rual chin thim thama tang chuan aron chuak le thuta engma seilovin khumlam chu aron pana pistol atin pain khuma chuan anam beta chutia anril ruwa hlauna na satak atu nuwa chuan thom nei mi lovin room chu achua san lea ina tang chuan achua le chua lo an hriat miau lo wangin chongpo an chongam tolova rei tak chung chu khuma chuan chetpo chingam lovin an muta top mayani hetia ril ru thabar taka akal san thina wang hian police an call lok ngam ngai lova tlan chiat na hun anga pha thin hle tin hei mai hi ala du tok lova a victim te hi kum tam takaliam nuwa po hun limom Christmas ni anga te phone call avati thaile te a chinga karon tole don che kanin fiam lai kha ila hria em ti te a avari karab le thina wang hian an thil ton rap thak tak te chu engtik lai main an thei ngil thei tak ngai lo an ril ru ati kholo sak veka wangin an ni tin nuna harsatna an tok na sa mirin an harsat pha thina a victim ladam te zinga po ril ru lam harsat na tok le PTSD post traumatic stress disorder nei an tam hle Sacramento khachung le a che vela atal nat lai hian mi puite abikin meiche ho chuan
a victim dot le an ni thei vekani ti in hriain an hlau hlea pahovin mani chung kwa theu ven him tumin silai an lei sup boka tala thami in an kong kharte chu an thuam tha mitam takin in veng him turin uikol an vul deuh furbok chuti taka an khomi puite an chi ai taka chuan Sacramento police te chuan he Misual laka in ven na ta na hriat tur poimote van tlang hril hriat trulin an hria mi puite chu town hall a an ko khoma he mi trum hian patling pakhat chu loading chuakin he Misual hi a om tak arin lo thu a soi chiam maya patlinga pumpa in mani nu puite Misual in apong sual lai an lo thlir liam ringot thei chu a oi lo thu a soi chuaka he athil soya tanga thlasari a liam nuwa a ina ngei Misual pa chu aron che vele ta chat maya ati dan phungpa nga in anupui chu apong sual sak veta ani he thil hian Sacramento police te chu a thong na hlea Misual chu tu po lo ni se van tlang in khom an nei ni khan mi pui zinga alo om vereng ani an ringa oi lo tu chu an nak han zen tir sak achak niin an ngai D'Angelo hi police atanga ban ani nu kumsangkat zakua somsari pakua tangkhan a chenna citrus hai cha hian truck mechanic na a thok chana a thopui te soidanin D'Angelo hi anung chang a thalea hunawong dikin atlai ngai me ulova kumsom thum chuang lai an tho ho chung khan voi khat ma dam lo wangin na a thul lo na thiam ema a mechanic pui te point tho pui nuam an ti thu an soi cham chia an pu te point apang chuala wangin chhor nuam an ti hle an tho pui te soidan chuan a chezia police lui ani na pakhat ma alang lova mi tan nok sak ni a hlau ema boina hote a po tlom zo ka tran a she ngai lo hetia pafel tak angalang chung hian a sual na chu alo la sim chuang hau lova chun lama mechanic ania zan lama ve thung chuan tual tha mang le nei chepong sual ching ani thung amai ro chu kumsangkat zakua somriat paruka tangkhan maktak main D'Angelo chuan apoi khoina chu a chol san taria engwang re thut nge ani ti tun thleng hian tu main an shelo mithen khat chuan kumsangkat zakua somriat parukhi D'Angelo a fandu nau pang berpian kum ani awangin aril ru anem veta dewanga athil ti thin chu top san adu ta ani an ringa chutia fanu pathum lai anei veta ka chuan chung ka en kolin aboi ve thin hleanga a fanu te pani chu engkim hrethiam rual an lo ni ve to bok nen chan le wang mumal nei lova zan lama pa ber han chuwa wang te chu chhun zom thei ain ring to lo te po anima na heti hun lai hian investigator te hian DNA call chu poi khoi tu chui chuan nan an mang chho chana nakin loka chuan investigator ten DNA test an mang war don ti a hriata wangin a chhun zom ngam to lo nia ring an oma a sol dan chu style danga a chhun zom reng tho ring pol an om bok ana tho na muna ami ziele in lama a khosa zia chu leile van ang hlau ania in lama chuan pathin chetak le kudram tak nia hriat ani anupuile a faten alung anti oilo hlek chuan avin hlur thina kuthlaka han vuak mai te po a ching hlenin an thenom te chuan an soi tongkam chetak tak amang fowa thenom khoveng te po atlo po ngai lem lo naupang angai theilo hlea an thenom vela naupang te tan chuan putar check muama ani ringot mai ani a dog lover lo bok ningei turani kumsangkat zakua somriat pakwa khan an thenom te hian ui lian tak rottweiler an vula D'Angelo hian chu ui bau chu bengcheng ati thin hlea an thenom te phone a voicemail ro rum tak kha ui kha in tal lo chuan in chung kwa kha ka that mang vekang cheu ti anut chia riap maya an thenom pa chuan D'Angelo o nge ani ti alo shengala vachal tau turin aina chuan a phea D'Angelo chuan ama nge ani thu soin alo phabik lova ma se ngai dam alo dil du thak lo hemi nu deuh hian a chan le wang hriat lovin an thenom te ui chu adam lo tawaka
Athita hiala an thanom te hian D'Angelo a hrai hlum ani an ringa finfiana ero awm theitalo mak ve deuh chu saitra saicha an thanom le aubarna an thanom te hian ui an vul ve a hrai hlum nge an ni ti po an hre chianga amairo chu finfiana an neilo wangin hanti vak ngaina awm lo Joseph D'Angelo hi Misual ve satlia mol ni leng anilova lekha thiam ani baka police ten nu an chhui dan zong a hriat chian em awangin ama chhui zui theina tur sul nu engma a hnut chia ngai lova a fingerprint tak ngial po mu tur awm ngai lo a victim te lain engang mel pu nge ani an soi thei boxi lova rorel na dik pumpelin zelen takin kumtam tak hun a man thei pha ani ma se heti hun chung zong po hian a case chui zui tu hi an om ve renga crime lam ziak thin Michelin he case ngai vena article te azia nu pei ka chuan mi pui zinga man chua du tu an thanem ta lea hei wang hian FBI te poin an ngai ven thar le ta ani juni som panga kum sang ni som paruka tangkhan FBI lamin nu chui na chu an thok chan ve le ta investigator te chuan thu thar la khom tu te kal tlangin mi pui te chan puina an deal thu le US dollar singa lai an tok tar thu kan soi to kha investigator Paul Hall sa pei chuan hun rei tak alo chui to wangin man chua achak zek toa kumsom ni pali chung khan rinlel kai tam tak lo chui zui ve to ma se crime scene atanga Golden State Killer DNA sample an nei nena in mil DNA pakhat ma an mulova kangun chung zong khan beidon rum chang anga hle ma se a thorim te chu a thlona luan ral tir mai atan chuan a phal big lova kong sang dapin a beizui tangar ngara a tho pui Michelinen Golden State Killer a chui zui thei dan tur an soi thin pakhat FBI in US a criminal record nei to te DNA an da khomna National DNA Database a DNA sample million som paruk chuang te zinga tang chuan Golden State Killer DNA milpui awm be sein azong chanta D'Angelo a chuan record chia ala nei miau lo wangin an DNA nei sa mil chu an muzo tatlat lo maya bu pol kara shiao zonang maya man chua har sa ni ma se avane siamin January kumsang ni som pariat khan pola hian tektik thar fing utchuak lutuk angai tua chuaka arwa man na chu bo zuin interneta DNA manga chung ko thla tu bul chuina mani thisen zom pui bo ta te zon chuana na mi in an man war tak website thenkhat ancestry.com jetmatch.com 23andme.com le adanga te minglem in voin Golden State Killer DNA chu upload ta vanei thak takin jetmatch.com a DNA zompui a chung te pakhat a muta hlau mai ti chuan investigator Paul Hall sa chuan district attorney nena tanga phalna lain chumi te chung ko in thla chhon dan zir chiang turbik task force adin ta man chuan tumru boka anan chui uluk mai khopa an family history anan lipse tak mai chu kumzani chuang liam ta an thla tu te thlengin an chui chuak veka chuta tang chuan an chung ko in thla chhong mi sing ni sanga chuang an mu chuak ta thlali chung zet rin hlel kai lo tur an hriat chian te anan then fai tak nuwa chuan an mi zon ni thei om ang ming panga an thur chuak ta chung mi panga te chu an tun manun le mi mal nun te anan zir chiang le veka chutia anan thlit fim le nuwa chuan Joseph James D'Angelo hi rin hlel kai ber alo ni ta ani Sacramento cheng ania akum zat ain mil toka tun main Golden State Killer chet to thinna California mun sanga alo cheng toa police hluia nia wangin investigator te bum kwaldan a hret ne hle don boka an Misual zon lai chu ani nge an ringta ani an chui chuan a man ruwa chu Joseph D'Angelo a man theina tur khopin alarin tlak lo ti investigator Paul a chuan a hria lungin a khung turin mamo pakhat an la nei ta fo mai Golden State Killer ngei ani ti finfiana turin ama
D'Angelo DNA an nei angai ta ti chuan investigator te chuan film khur takin a DNA sample lak tumin an zui ruwa a mai shuk na tissue paper bolho boma apai chu an char fu ta hlau mai forensic lam mithiam ten kum tam tak an lo chui to Misual pa DNA nen chuan anan khai khina aloin milta chia maya court din pui tham fin fiana an nei thatta ka chuan Sacramento County Superior Court Judge ne na tangin arrest warrant man phalna thupek phek somli zeta cha an la chuaka helicopter te nen thok chuakin D'Angelo chu Citrus Heights Sacramento aina police te chuan April ni somni pali kumsang ni som pariat khan an vamanta ani aina police te anron lang ta thut chu D'Angelo chuan mak alo ti hlea makati chan po engdang wang ni lovin man chhual lovin awm to don emaw in ti laia FBI hovin anron chui chuak thei kha oi har sa ati ani ber anron lan chan a hrengal maya tlan chiat po atum boi du talem lo achi ai lo ni ti hriat takhian ovena khan saka urme kasin alo ti sam eta chu bak chu thudang eng ma soi anei lo man ani tuk April ni somni pathum kumsang ni som pariata D'Angelo chu korta hruai ania a chanchin hriat chian tumin khovel mun sang sang atangin tutar la khom tu te anron phone khom na sa hle chu Misual hmaituama chu a mel mu ngei tumin a victim tele kum tam tak ama lo chui to investigator sang sang te po anron kim hlea ko chunga chuan putar kum somsari pani mi D'Angelo chu wheelchair a thuchungin aronin lana tun main poyarap thlak tak tak alo khoi to thina ni ti rin thiam harasa khopin a taksa chu a chak lova court chuan a chung thu rel fel ani ma chuan correctional facility a om turin thutluk na a siam ta ani chutia court chunga wheelchair ne na aronin lan chu mitam takin lo khongai viau ma se a thenom te chuan an lo hre chiang na samai kumsom sari pani mi D'Angelo hi ataksa ala chakcha man ani ma karlok po khan abaikin ala leng ziaya anan man chia khan automatikin tar chak lo chia wa alo ni tangala korta po keyakal theilovin wheelchair nor alo ngai ta hial ani chu zong te mai hup D'Angelo poi khoina munni county sang ania kum tam tak liam ta thil thlengte ani boka wangin a chung thu hi uluk taka ngai tua a thul dona trial nei ani ma po hian voi tam tak hearing nei angai don ani au kilten court rorel na ti muan dan an thiam viau phei chuan dan anga shem na petur hian hun adu rei viau dona a thu boi ngai tua hun chungi kum som chuang po a o theya an sum sen so po million som ni chuang ni thei tur a chut ani trial hona ni huna chuan prosecutor te hian judge ne na D'Angelo chu death penalty thi tura achung thu rel tir nge an tuma hei wang hian D'Angelo ukil Joseph Cresle Alice Micheli te chuan death penalty a pumpel theinan prosecutor te na inrem na siam pui turin an nge na trial nei lova D'Angelo hi court ma a thiam lo thu poma a in puan chuan little injection mga chiu hlum aya dam chung lungin tana thutluk na anti nep sak theidon ani ti chuan June ni somni pakwa kumsang ni somni khan shipui wanga Sacramento court room siam chopa hearing nei anita heta hian Golden State killer a victim za som nga chuang local khom te ma a ukil te inrem siam na angin Joseph James D'Angelo chuan first degree mi som pathum tual thale kidnap mei chi som nga chuang pong swale in za som ni chuang rokapu ani na te chuan a thiam lo thu ain puanga dam chung lungin tang tura a chung thu rel sak anita parola chua phal sak ani don lo ani